Awle viewers leh subscriber te chibai ka rawn book leh cheu a, vawiin hi Khuangchawi thla ni 14 thawhtan ni a ni a, tichuan hei tunah hian chite zau lamah kan kal a, vawiin hian Hrima te aw Hriman a u te Dear Kale papa te buh a sengpui dawn a tin Gabriela pa te hian buh Ido an chil dawn bawk a ni. Tunah hian Ido seng a hun mek a, an seng chho tan a. Kar hmasa lamah te ruah sur avangin a seng hleih thei lo va, hei tun kar chu khua a tha chho ta a, tichuanin Ido seng tan dawn a ni. Umm boruak a nuam tawh favang boruak maw? Theng ta nuam lutuk ringawt hei boruak hi favang boruak nuam tak a ni nuam tak. An hmuhnawm em? A then an hmin a, a then an la hring bawk a buh hi. Heng a hmin tawh ho hi i daw te, buh te ho te an ni a. Hei helai kan hma mi te pawh hi hei i daw a ni a. Mahse hei a then phei chu ngui tan a ni. Hei hi rama te lo a ni a, khulai khuan an nupa in an seng mek bawk a, tichuan saw lampang saw Lalhrima te Gabriela pa te lampang kha an ni ve thung a. Helaia ka kal zawh hianin phei dawn ni. A va han nuam tian thaw hi han lai lah han hip vang vang aw chu favang rim kan hip lut vang vang mai ni. Nuam hle ta mai thingtlang nawm hun lai kan thleng chho leh ta a chhem hur te pawh an rawn hram leh ta zawih zawih mai a chhem hur an rawn hram chuanin maw favang boruak a inher chhuak tih na a ni. A buh pawh an hmuh nawm e hei mawi tak a ni buh hi maw tawh a hei a sawi ang khan hei helaiah hian Rama te nupa in ido an lo seng mek a umm heng lai hi chu a chhe ve deuh hlek a nih hi chak lam ai khi chuan chak lam khi chu a kung a tha hlawm khawp mai a hei buh seng lai te pawh in la hmu lo hmu lo viewers te zingah in tam viau mai thei a. Aw favah a ni a, tikhuan favah khuan an at chhum a, tichuanin dawrawnah khuan vawm lut zeih zeih mai a, tichuan Rama te nupa hi an la chil nghal dawn lo a, naktuk lamah an chil dawn chauh a ni, vawiinah chuan tihian an bun hmiah hmiah ang a, tha tharin naktuk lamah an chil dawn a ni. E buh seng han hmuh hi chuan maw rilruah hian hla lo lang thin a Christmas hla Kumpui su la lo vei chang hian tih kha buh seng hi chuan rilruah hian lang em em mai a ni a nu ve em em mai a maw Christmas hi hnai a thingtlangah chuanin tihianin Christmas inbuatsaih na a ni maw buh seng hi Christmas hma inseng zawh vat vat a buh te in lama Thlen hman vek te hi kan tum ve thin a, chu chu Christmas atana kan inbuatsaihna pawimawh ber te zinga mi a ni ve thin a ni. Umm tunah pawh hian a inseng tan malh malh a, Ido tichuan November thla atang chuanin buhpui kan tih buh pangai maw ang ho khan seng leh bawk ang a, tichuan in lamah Christmas hma thlen hman loh hlauvin aw nu leh pa te an phe leh suau suau mai dawn a ni, hmarcha loh ngai bawk dawn nen. Christmas inbuatsaihna pawimawh tak pakhat a ni chu chu. Hian a chum hmak hmak mai a maw. Hian dawrawn ah hian thiam vak lo chu kan vawm thelh nawk nawk a, an vawm kan a dawrawn te hi an hnung ah te kan paih phei daih zel a ni thiam vak loh chuan maw. Nuam ve em. Umm. Nuam ve em em mai a lung hi ti leng ve a ni buh seng te hi. Ni hi sa ve thin sia maw. Hetia en ngawt ang hi ni lo hmunah hi chuan. Tam ve tak a ni. Tam ve tak a ni. Aaa va han nuam em aw saw lam ral lamah pawh sawn saw Gabriel pa te pawn a thleng lo deuh an lo an thlam an thleng lo deuh a aaa saw lai pawh sawn saw an seng sup sup mai sawng te pawh saw thla sangi te lo ni maw an seng na lai saw a van mawi chiang vele. Aw hei a hming te nupa pawh nge seng ve dawn mi? Seng ve dawn. I do. E. I do buh te. Buh te leh. Aw. A hun khup mai hei khua tha nia i do seng hun chho tlat. Aw. Rama te lo lam atangin a lehlam pangah Gabriela pa te lo lam kawng thleng chho leh chiah a, tichuan heng lai buh hi hei ui tho a nih hmel a, ui tho ho hi a dum bik a hei a hmui em em leh nghal ui tho ho hi seng ala hun dawn lo deuh a, hei chu November thla kai a ngai dawn a ni aw va han nuam a boruak hi maw an sawi tawh thin kha favang boruak hi. Thingtlang nawm hun lai ber a ni kan tih thin kha nuam em em mai hei. Pangbal pawh lo lian tawh khawp mai a ku. Kumin chu sanghal an hrang em em leh nghal a hmun dangah te pawh a nih ve tho hi khaw hrang hrangah pawh sanghal heng ho hi bete bete an par leng a lui sa aw thau hun lai. Sangha maw sangha vuak te hun chho leh dawn a ni. Thingtlang viewers te rawn zin rawh u. Vaithang te kan kam anga maw nuam leh dawn lutuk a ni. Awk em em lo mai la a nawmna hi kan hlep ve a ni. A boruak chu van nuam chiang em aw. Chhawhchhi pawh par vul khawp mai. Chhawhchhi an khawng anga chhawhchhi thar an deng anga an chawm leh thui thui mai dawn ni a tui dawn ni aw Christmas hnai leh ta viau mai a October thla khuang chawi thla ni leh reng tawh mai a hei tichuan helaiah hian mim lo awm leh a hei rah nual mai a. Lian deuh vate unau vina a inphel kha a nia, mim fangkhat kha a inphel ta nia maw enteu a te awm a nia fangkhat inphel chu maw a rah hnem khawp mai. Heng lah hian be te te hei awm tha teuh mai a pang bal hi a van lo lian em em lo sang tawh ve hei hei be te pawh hi an lo par chiah chuan lo par tawh a nih hi e khai khai khai. Huan tha chho zel nih chuanin lui kal nuam leh dawn lutuk ringawt. Hei chhak lamah hianin mim an tlar thla nual mai a, rah tha hlawm em em leh nghal a maw. Chuan thlang lamah hian bete awm thla nual bawk a, chuan kan hmaah khuan nu ho in buh an seng mek bawk e hu. Aw hei helaiah hianin Sangi te Buh an lo seng a, nu hovin an buh hi tha nia, i daw nia heng lai mi hi maw an ngah viau ang sangi te hian buh e ta hei Rafael a nu te nih hi mi hrang te emaw tia nu ho buh seng te hi chu hmuh nawm ve nia aw buh seng ram riah chawhmeh. Ah chuanin Behlawi rah tui ber turaw nula u hmun hei nula u hmun i nih hi buh hi vawi engzah nge seng tawng aw a seng hnem ve tawh ania em em mai ni maw Awm lut zeih zeih mai a tichuan khi lai khian a nei tu nu a awm a ruha mai nu ah hnung a rawn chhawn leh tawh khi khi te khi chawfak hun pangngai te khan fak pui vel a am lutuk lo khan ti ve rawh thin a thim pui thak thak zel mai a buhseng ho tih chi loh tlat. Kan haw hma ang a an bui tha ni aw a hrin lai te khan a mawi a ni aw helai hi khi buh ban i dawng an tih hi buh ban maw chhang ban kha kan hring a ka tih kha a ni a Christmas ah an deng a thar lam umm kurtai nen nawr leh tawk mai ang maw tui leh dawn lutuk ringawt. Hei kawngah hianin silpawlin an lo phah duai mai a tah hianin an chhung khawm anga an chil dawn a ni. A fakna ri chu ngai ru. Angel hote zai mawi ri. Chungnung bera ropui rawh se, leia rem leng se an ti. Aw hei lai hianin an lo chhawp bawk a, buh chil tur Gabriel pa te a ni ang. Chuan thlamah kan lut phei ang, thingpui hang te pawh an nei maithei a, inang a. Helai vel a va dai nuam em sar sar mai a thlamah chawl phawt ang sepa pu pawh hei vawiin chu an feh leh a a fawng a a va buai thlak tih a hei thlam chhungah hian Gabriel pain lo va tor tor mai a a dam ve thut hmun a hei lo hi an an lak belh leh ami a lo awm e e e e aw e thingpui sen hang te kan inang chu Aw khu Sepa pi leh Lente nuin an sing leh mek an la leh mek a i daw khulai te khu la nei a Gabriel pa te hian khu vawiin chu buh seng chak lutuk mai Lente nun hruai a e a hnih zit zit a vawm lut rang khawp mai khu nuam ve em em mai ni buh seng lai boruak hi chu maw boruak hi nei ve a tawh. Hian zupawl hian chhun zawm chho leh nghal anga zupawl sa zupawl sa ei a hnai ei hnai chho leh tawh mai a tihian kawng vel pawh lo en lawk deuh chu ngai dawn ni a vihna tur lai vel aw hual lawk ngai hran tlat hau mui leh huam mai dawn ni maw thingtlang nawmna hi ni ve a thingtlang awm nawmna. Tun ang boruak favang boruak hi chu nuam tak a nia tak takin thingtlang ah hian maw tichuan khutah thlang lamah khuanin Lalhriama te pawn a u te buh an seng mek tur a ngai la nakinah an la zuk kal thla leng chu an buh hi a inang lo hlawm khawp a khi a then chu eng tan te then chu la hring nghulh te a tiang te khan nia maw buh chin ho hi a then chu buh te te i daw te fazu hmui tih te ui tho tih te leh Lalruata buh te an in deuh nuai mai a, inang lo hlawm khawp mai. Khi lai khian Pu Vula pawh a rawn thleng ve chiah flask te a rawn keng a khi thingpui e e e e e e a uang peih ve khawp a aw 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 e e e e e e aw aw flask nen e e e e e. Lo chawl rawh. Lo chawl rawh. Thingpui a lung peih lo a niang saw flask a rawn keng. Ai niang. Thlalak chui thu mi. Len te du maw. Ni khu hei Gabriel pa te hian buh seng chak. Kan khuah chuan buh sengah chuan chak ber pawl nia ngat rawh. Kan hruai a khu. Ka duak duak mai a filh thut mai a awmna bial lai vel chu khu. A pui rum rum a nia. A pui khawp mai. Changban Christmas ah. Aw changban chu ei ngei dawn e. Lep khat chu hnawh ve thei mai thei mai thei a ni chu pawh chu mai thei. A nuam boruak hi maw a nuam a. Khawnglung tlang pawh paw chuai mai khi. Pai em. Phur tlat mai a. Sepa pin a rawn chhung leh chiah a, a hnai bawk a hei tlam em a zuk lak kual vel te pawh a ngai chiah lo a ni hian mahni a rawn chhung mai a thlang lawk kha a nia thlam thlang lawk kha a nia hau tak lo khawp mai hei. Gabriela pa te lo atangin ka chhuak leh a hei helai hian Lalhrima te buh sengna ka thleng leh tawh dawn a henglai hi chu hei ui tho an ni ui tho ni a tichuan a then hi i daw a ni bawk a. Chuan saw lai chuan Brandon a feh ve mawni chu aw rawn au lung lung mai a. Nula! Ka lo kal dawn! I buh seng lai ka lo en dawn! A helai hian lo chhung khawm tawh a nih hi, tute zawk nge an englo hrim a te nge? Aw heta pawh hi awm aw kan phei ang kan phei zel ang reu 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 maw thla ka lo la dawn i buh seng lai a va ti ve lawk rawh rei lo te seng ve lawk rawh rei lo te hei thu mai mai lo va ho thei ve aw a pi te ka pui ve tur lo a saw Maruati pawh Aizawl atangin buh seng turin a rawn chho a fawm lut zei zei mai a. E khai a nuam tep put dawp vel e. A dah pen dawna pu pawh hei a va chhung dawn niang. I thu mai mai a maw? A va ho ve, i seng ve dawn maw ka ti ka rawn kal ve vawng vawng a. Ka ti nge a seng maw? Ti peih lo a? A ho thei a. Engmah i keng ve lo mi? Chem a. Khawi nge chem chu han la chhin teh siam loh maw? Awm a. Tikhan i la thu char char mai mi? E. I ha tawh em? Khawi ah mawi kal dawn? Khawi huan a? Kan buk ah a? Khawi ah nge an buk a awm? Khawi lai ah? Aww ka rawn zui ang che eh hei i daw ania la awm nual a vawiin atangin min seng tan cho tha reuh khawp mai nia hei awm ve nual dawn umm eh Maruti pawn changban chu hlawh ve ngei tur a ngai ang phun khat vel te chu rawn thawt thla ve mai thei chu nia. Nia phun khat te chu rawn thawn ve mai thei ni. Aw khawiah maw i buk chu awm maw va kal ila khawi buk ah chuan ka rawh in buk ah chuan khawi lai enge an buk a awm aw kan en chin ang a nuam nge nuam lo kan test ang an lo sa em em mai ang in buk hi. Chung a chung a nei em? A chung a nei em in buk? Nei nawk aw! Eee! Maw! A nuam lutuk a. Kal chin ila ni mai lo. Buk ah chuan. Enge? Engtin nge ka lang a? Aw, khalai kha. E! Ho em mai a si tlang a ni ve mai a tiraw. I pawh ka si tlang alawm. Ka kha khawi lai maw? Kal zel ila a. Ha. Maw? An lo a. Aw hei Brennan an buk ah min hruai dawn a. Khawi lai ah tak nge awm ang aw an buk chu. An ni hi Aizawl ah Bawngkawn ah an awm a. An school chawlh lai a ni a. A nun te nen. An rawn zin chho va hei eh naupang tan te hian a nuam ve em em mai ni ka va thleng har tawh ve in buk e khaw khaw maw in buk chu e e e aw ni maw buk a tih khanin salai velah sawn. A pu te khan buh sengna bul velah khanin eng emaw an zar anga chu chu buk a ti ni ang chu ka ti a mahse hei helaiah hianin a buk tih tak chu aw Brandon a buk tih tak chu lo awm a hei hi hei maw buk ni loin maw thlam tih tur aw Thlam han ti teh. Aw thlam a nih hi aw. Ei va num vi tiraw. A hmawrah kal miah lo tur a. Nga ti nge tlak a lo awm mi. Eh. A nuam a. Ka in fit a. Eh. Va tlang hi aw in fit deuh kha ni tlang hi aw. Ka rin tawh bawk tawh. Hmm e va nuam ve aw tiraw. A pute thlam chu khu e pangpar a mawi bawk sia maw. Helai hi. Aw. He lama zam zo te hi mawi lutuk ringawt hei. Sen mawi lutuk. Sen mawi ehe. Thingpui lum ami nangmah ami lum. Eh. A nu lum maw. Ni leh maw? Bawngkawn ami ah khan bai bai tur i nei em? Tunge bai bai duh i neih in bawngkawn ah? Aw bai bai tur i nei em? I pa te bai bai la bawngkawn ah pa te chuanin a pi te a pu te ah rawn hawi la bai bai u tih la. Bai bai u. Aw bai bai u. Umm e saw lampang a ral aw Bawihpuia Pu Mama te Pu Zonun te ho buh pawh saw a ngawi khawp mai Sangmama te pawh sawn sawiin ka hria a mahse mahni tak chu lang lo a ni maithei Bawihpuia Pu saw feh em aw vawiin hi ka chiang miah lo a thlam chu inhawng a saw. Hui! Hui hui, lo kal ding o. Ờ. Lo ten lo ten. La rei na. In chung to em? Ồ. Voi sa ngen chung to. Voi ga ve chu chung to. À à à à. Hei, va tam reuh ve seng tur. A zau reuh riau ni. Aw, en nei du nei nul dawn mai a i daw hei. Aw. Eh. A hlim lai tak a ni mawi lo bun. A va zia ve. Aw. A lehlam chiah khi khi Lalhrimate bu nia khi khi ui tho a ni maw? Khi khi chu November thla vel tur aw. Ui tho hin seng umm aw next a mi tur a ni a Lalhrima te hei kan hma chiah mi khi khi maw Lalhrima te lo kha a ni a hei ui tho a ni a hmui a nia ui tho hi tui lutuk umm a hei a em pawh a vawm khat leh tep tawh e helaiah hian Zampuia a bung bawk a hei Mawngchang in a ni pawh bung a hei aw kal e a vaw tur tur mai thlam chhung ah aw le tunah Brandon an Hindi in ka hming chu Brandon a ni tih kha sawi dawn ni le. Mera nam Brandon a Limpuia a dang ti rawh. A dang maw ni le. A dang ti rawh. Kum engzang nge nih kha. I am 6 years old. Ani le Hindi khan i kum zat i sawi thiam em Hindi in? Hmm? Thiam lo maw? Thiam tawh lo. Ani le enge i thiam Hindi in? Eh Hindi hla Hindi hla sa la. Aw. Eh a zai thiam tak e. Aw han sa chin teh. Ka peih lo. Ka peih lo a. Aw buai thlak. Lam peih em em mai maw Brandon hi maw mikhual na pawh lam char char mai ni. Nakinga kan kan thla mai rawn kal ve thin dawn nia aw. A nuam lutuk. Kan thla vah te te. Kan thla vah kan thla vah te te. Kan thlam. Kan thlam. Umm tunah hian a changtupa a lo phei mek a umm tunah hian a changtunu a changtunu a zawng a ni tunah hian e eng nge i zawn a changtunu i zawng a maw ka tia lawm buhseng chu nuam i ti maw i i in haw hunah school in kal leh hunah i thiante ho te pawh i hrilh ang a maw. Keini chu rawpuiah kan zin a, buh te kan seng a, i ti eng a maw? Eh, hlauhawm asin, mahni chauh chuan chi hleih nem. Maw? Umm, helaiah hian hei Brandon-a pu te pawn an vaw tawr tawr mai a, tunah hi chuanin an chi lutuk tawh lo tih hian an vaw pawp pawp a, ṭil duh em em mai a. A hahthlak ve phian a, buh chil te tiang ang vuak te hi maw ni sa hnuaiah hahthlak ve deuh mai a ni. Hei i daw buh ban kan tih ho kha a ni a, an ngah dawn viau mai a ni pawh hi seng tur hi la awm nual a. Tun hma kha chuanin tia ramri a buh seng te chuan chawhmeh ber hi behlawi rah a ni a. Hmarcha an thlak a, an thur thlak bawk a. Tui em em mai a, dang hi ngai vak lo a ni chawhmeh khan. Ramriah chawhmeh atan chuan behlawi rah chhum kha tui ber mai a ni. Umm leh tawr tawr mai dawn ni hian ṭil ur ur mai a maw. Aw Gabriela pa fasuar aw Buthlia hei aw. Fasuar ni fasuar Gabriela pa fasuar. Tha em. Si chu leng tha khawp mai kha. Buh tak leh buh lem chu kan thlir hrang a ni tir. Buh tak leh buh lem an thlir hrang a, a lem chu hei an chhuak sup sup mai a, tak erawh chu khu tling tun mai maw. A tha riau a ni hei. A thitu hian nuam a ti khawp mai hei. Kutchaw. A vang mah mah a nih khan vawng ni. A vawng te chu kan kal pahin kan la chawp a. Ka pai ka pai mai kan a dawn. Kan thing dai hu hu kan sat ringawt mai bawk a. A rit dawn se chil tha duh dawn chu u hmun han ti leh lawk teh.